le tung video kan thlir ho le tur chu contact number kun phone number bo to te lak let hmuh let thei dan te khan nia hi tuna ka ran sei tura hian application dang engma download angai don lawa olsam takin kan ti thei don ani chuan mi hi a hreto tam tak kan lo omanga ama ro chu hei ka sei fo to angin la hrelo tam tak an om ve dona a hrelo te tan a tangkai pui ve nge theina tur te a hreto te tan powa lo en let thein tur te a duan le siam ania tin in lo tangkai pui ve ni chuan he ka channel ti hi min lo subscribe sak ola like share comment te tran min han lak sak ola chuan icon bell in lo metanga video upload therapy ka in lo muzel me dona ne I tuna ka ron sei tura hian engma application dang download thana ngai lawa kan Facebook atanga kan contact li so zong te delete to bo khalo om don ani hun rei tak to kan lo delete to te khami Facebook kan man chung kan chuan kan a om thei dona chuan all sam takin I lo la chhok mai don ani kai chuan hei mi linga khon description linga khon du tho ka te mai chenga chuan ta chuan I lo lu don ani kaima chuan hei hian a link hi ka page mai anga nang ni chuan a linga khon in lo lut mai don ani awesome tewin description a khan link ka da dona khami linga khan in lo lut don nia chuan hei ti hian alom ta a desktop site ta ela hei ti hian phone number in tlar thau ta ni a thana chuan hei hi langhal lo mai thei boka hei ti hian ma se a langhal lo ni chuan he ta hian hemia hian in lu tanga heta hian in click nga manage your upload contacts an hei ta hian ti hian alang vek don ta ni in contact both lost to te kha ti hian awesome takin in la chhok thei do ni hei ti hian contact number alo om ta hei hi application dang hran engma ngai lo ta a chu wangin nangma ni pon in lo tang kai pui ve nge thei turin he video hi palo siama in lo hlok pui in lo tang kai pui ni chuan like share subscribe te kha min lo ti sak shram wala share lama te kan min han lak sak zel ula ti kha kan som le chuan e wala khati zong kha ni se contact bo delete to te lakle dan kha application ngai lawa awesome taka phone number bo to te kan lakle theina tur ania I lo tangkai puin I lo hlok pui ve nge don nia bible chang claim ngai thak ngai lo ne yang so na chang an aya nun rona oin an in train mi fel te kong ero chu chun en na takwa exol te deu eng phim tak ang ane mi sok so te kong chu athima enge an chui an hrelo ka fapa ka thu ngai thala ka thu soya I beng do ro timit mu ata chhuatir su I thinglung lai taka pai ro kan bible chair lalpan na son ro se video